KYC hi random ania KYC slot don don huna chuan imain si ron lo to pa iwamain le chi khanin KYC slot i home page a lo langanga hi 15 minute chunga ti tur ni anakina ka ti mayang ti chi ni lawa ti ngal tur ani tiang hian a lo langanga chuan open browser khu metanga pi browser khu sign in to pi browser a chuan pi browser a ilut anga ai lu tanga ti khuan chuan an nuaya KYC pai kha i click mi hi click lenga country ya India isilakanga ID ya ID type a hian Aadhaar card man wangin Aadhaar card ka silaka chuan nuaya agreement a hian i box te ka click tur ania chuan let's go kan betanga next si met page lang ai chu ta kai chi rang thiam ve mayang ai je ki chu ID photo nung lampang le malampang hi scan tur nia amasa zo ka hian ID malampang thla kan langa ta hian ID malampang thla kan langa kan lang zo nuwa anung lampang kan la lenga chiang te walak tur ani anti danang khan Aadhaar card nung lampang le malampang thlai lak so khan inek sanga ta hian ming da tu lo om ta a i document na mi ang che che khain da tur ni Aadhaar card mi ming ang che che khani da nga i middle name hi chu da kha lo tur ni hian da bilang tak tur ni a chuan i kamping hi beidong lova ni ta se beid first name a beidong lova last a beidong lova ar lal beidong lova ni ta se first a ar last a beidong lova beidong riki lal beidong lova ni ta se first a riki last a beidong lova tiang khan danga chuan gender a hian mi patan male mi chata female ta date of birth an hoi bera hian an hoi a hian date of birth kai da lenga nuaya khan document ID number ti lo omaka kha ka Aadhaar card number akha ka ta a expire date of ID a hian ka Aadhaar card ta expire date om lo wangin hetilai my ID card does not have expire date ti tilai mi box te hi tika chuan nuaya country of resident a India address line 1 le address line 2 da khala tu lo om le tai hi nangwani address kain da nga city a hian nangmani district capital ming khain da nga chuan state province a hian Mizoram zip postal a hian in pin code kain da khat in da don dia fill up zo khan in next sanga chuan ta in selfie de tur lo om le ta hei hi good example le bad example pe ku ti ang kwan eng tha fia dawa kan ti don kan ti tur ni a chuan I'm ready ti kan anoi mi kan klik anga kanin selfie nga look in the camera ti lo oma camera mi green bil chungai kan mai e khachiang takin kan ta nga chuan start recording ti te lo oma chuan smile ti te lo oma khan du deu sai tur ania chuan kami kan ti zo khan submit ti hnuai khan om submit and pay ti hi hnuai hi lo oma kan metanga chuan min approve le proof lo kha KYC pi browser a khan en tur ni min approve ani chuan headline kan pai app a mainnet check this a kha migration ti kha ma kha migrate vat tur ani Indian cryptocurrency exchange thara hian ila register lo ni chuan description a hian link karon ta in register thiam lo ni pon a video ati dan karon ta link a hian description a hian YouTube link chu lo en la lo register vela WeChat a hian coin sang leitu le sal tur oma investment trade thaya en technique mo chuan pai po hian la exchange analyst nge yanga chuta chon WeChat ho po hian in analyst anga leide sal thei turin
chu KYC ti dan te deposit ti dan te withdraw dan te kha ka video ma sa khan ka ta chu description ai hian ka ta lo en ve ngei la iti mi in register hian we trade in register hian NFT donga tin exchange tanga trade fee kan choi khata chon free ni ba ka cashback kan dong do ni chu register ve nge yang che